thir tu le ngai thatu zong te in zavain chabai le vek ole hei kan hria a kan rama aral tan ti soyatam em mai ni kan aizol ka pui chunga nge po aral tan awangin mian himlo nia social media sang tu thang dik lo the dar tam em mai ni chutiang ni wang chuan kan police te pon ngorle zual takin duty na an nei chomek zel ani a Aizol khapui chu ral tan te wagin ral muang lo hle nia ti alen viau lain Aizol district police ten tun nai thubai sang an boi puina ral tan enroll anom lo ti an soya mi pui thamwan turin kholaya police te an duty ngor zwal thung LPS palai zona changin Aizol district police ho tu te chuan kumin chawa poi khoina thubai sanga an mi man zinga ral tan anom lo thu soin social media sanga ral tan ten poi an khoinia soi omte chu an umzui ngal zel ti te an han chui chian a poi khoi tu te chu ral tan te an ni lo thun soya Aizol a poi khoi na thubai apun zwal thut lo thu te social media lama thudik tok lo mangai in soi chaina atam thu te thuan an chuata ani a tin tun hnaya kan aizol ka pui chunga dor pui watch house bulothil thengte le zan street a in vina chungchanga te khan kan police ho tu te chuan ral tan te ai nam hnoi lo ni in tin chu tiang bok chuan aizol district chunga hian kumdang a in dan bo chiatna atam than lo thu aron sei chuak bok ani kan hria hei kan rama kan barma u naute anon tanas em ani an chunga za pok an ngai na ro thil tam taka chuan a tha tin mi tha tam takan oma mi thalo tam tak po an om teuh tho ma sela helai kar kan in cha du chu kan ram chung zim te a youtuber in to del tak le tam tak te hian thu chiang tak shema salawa thil kan post photo thin hi chu in enfia kan ngai khop mai an channel te then chu alien to em a thil post wat kan du a mi te hriat tur tam tak kan ngai tu mai thei ma sela thil dik tak kan hriat ma hi chuan post dar lo thinila a tha khop mai hei tu naya po champhai lampanga te a VC kut thlau chung changa te a mi tam takin ral tlan ti in anon puanga anon choi ni ma se an bel chianga ral tan lampang kha ani hmelo tin aizola in vi na te tin in suna chi sang po ni se tam tak hi chu ral tan hi an ni vek kher lo ani amaro chu ral tan a po ka tiang chi mi tam tak kha an ve thawa ka tinga ro ka chu thu chiang tak hria a kan chun chu hnuwa hian thil hi post thin taila tin youtuber zong te kan in cha thar du ani lo chuan miril ru kan hruai koya kan hruai peng thin thil dik tak tha chiang lovin kan ripop popa ma se hnuwa thil dik tak aron lang le thin si a chu chuan mi tam tak ru a hruai koi the ni ti hi hriat thar le tha khop mai odi chuan hei kan hria a tun line veng le khua sanga ral tan kho kirna ana zol em mai ni hengte po hi social media thu thang dik lo kan the dar nara ni na langa tin ral lan te po an film kun khop mai an khoi thlak om khop mai hetiang zong hi social media ina min luak lutuk wanga chung te ni wang chuan abik takin news lampang boi pui thin te tin youtuber te po ni sela thurin tlak tak kan lak nuwa chaw chuan thin taila ti kha kan han soitar vele du ani chu tin thil pakhat kan han in chale du chu hei facebook a han lu tila mitam tak chun kan hria anga barmaral tan mu sin ang chi zong tele tongkam chatin reng ron chuan thin na reng hi an account hi an chui ve thin ta ula fake account te ani da utlang puini mi tongkam chatak takaron bei tu te le nam ang zonga thil ron soi thina te hi han chui chiang ve ta ula fake account ani tlang pui hetiang hi huat dan to kan thima poimo khop mai a takin engman tingam lova mi hriat lo atangin thil aron soi chok thin ti heta ila tam takhi chu an fiam thu te le a thil tak ron tingam lo te na an ron pon chu na mai me ni ti kha hretar le ta ila chuan ral tan chung changa po hian ngai dan tok le thil dan tok hi le lam hian yan thima poimo khop mai ani lo chuan kan soi tong khan u le naw te in mu sin da le in deu so na tam tak thleng thina te hi mi pa ngai nan tilawang ti hiring ta ila kan soi tak ang chi te kha tun nai thil thleng tharate ania kan mi thiam ten han chui tak chuan ral tlan hi atlem zo kan ni mela amai ro chu
ral tan hi ka tan na lampang ron soi ka nilwa thil dik tak kan hriat nuwa chau post thinila ka du awang zawka ron soi ka ni ti kha kan soi vele hrim hrim ani chu